MS collection channel min thlir saka longai thatu te inva in chi bai vek ule kan channel te like a subscribe button min lo me sak turin kan som che owa tin a thei piang ten min lo share sak don nia 50% kha ti thupui mangdeu topa PWD sailo in February ni som pani sang ni som ni pali a Thuziak ilongai thang Saski second phase first installment kha PWD minister khan MNF le Congress ti danin kan ti vedon lova work order hum to te kan cancel sak vedon lo ati mek lai khan a document lama changtura in ngai te ZPM sarkar in 50% a chu sak don ni in thu athang kan ti kha atakin kan muta zoi mai minister thu soya chuan thu le atakram in person pol tak ani MNF po khan an ti ve tho Congress po khan an tram top don khan chuti khati ti hi kalphung thar chu ani mai thei kan be se kan thlan lal chan kalphung dik chu ani mol lo ZPM worker vul ve na term kan manglek wangani chuan an tram rei to si a kan na salo ti ang chu 3% te kha kan chai chin kha ani a tuna chuan 50% loi kan chai chaudon ni om tak ani Project Monitoring Committee Secretary Purwata sailo din montur hi zan in chu athling bo hokin ziak te ang kalphung monitor phasi lova system ngai reng system chhechhong ati vaidor system noya project monitor na tho hi a aw hlanian chuan lele fan ang ani nge yang a system buai puya awlo lo hi eng system po a ai chhia mi pui sarkar noya kan party mi ten an thokang tilo lo tu the system noya an project monitor tu ni hi ZPM mail number 1 ni thwai na kong ani nge yang worker te hian thok ve reng su se kan ti ho lo dan angin kalphung thar chuan saski po hi an kalpui ve theilom ni MNF khan an sop che ema an ni tal hian dan angin kalpui se kan ti laya an thok ve bokang chu an ha man chu an tel ve ang chu ti a abul thum dik na nwal suata thiam chantir ngor tu te hian dik na ayin ZPM an lo bena sa hle ani don hi mipui sarkara kan RD minister thlenga wal out taka kan party meeting an thokang an ti thlazen hi chu ZPM member hi tlinpui tham an ni che MT a buk an la tok anga kalphung thar ringot thu soi charingot central minister muhlo tling mufia ringot kalphung dik mu tur ombok chuang si lo an ni chuan nin om achang har lowang an na acha chuan tiringot adu tok kalphung dik jok ngai to adu mia lo te hian zoram ain party bok an pathian ani chuan khati zong kha niri phot mai se subscribe bula dar di takte kha in lo metanga ola min lo da sakin kan thu post te kan thil post te in lo ngai chang zel don nia